pasal tha shang kima bung som pathum na anwal uparem ruat na chu tha antitlang viau maya kal turte anin rat zo nu chuan buk twal mei pui chu an vur bel hlwa a buk chung lama mutorin an inzui lut tlang ta a an chaw tlang boka nalzol pasal tharwal mi som panga zet chu reilote a chuan an nar zui ta suk suk hloma kola en rualin shanga chu a thowata tui kengin korlama pan ngala kora changa alit le nu chuan an rol thar shwai pakhat lian zama chu alo tho ve reng to mai ushang iwa thoma omve ka tho khal man ngang lo cheni in thiam lo mel tak chuan alo ti a shanga chuan zama kapum nom lovin min ti haralom mole kha iwa thoma em ve ti in a changa tuk chuan tur an buat sai ngal zung zunga lian zama hi shei chuk pasal tha lian shima fapa ni in apa hi poiral honen an in ka na a amal ru an kap tliak hlau maya adam hnu po in tiang ring lo chuan akal thei talawa anu puya nu le pate nalzola an fin ta top kha ani a pasal tha fapa ti taka lian zama hi a chan te zinga po hwai sen tia an soiruk hat hi ani a atlom nga in arwal pui te a chuan hanter pha hi an omlawani wal upate le pasal tha te en thlak ruk ani reng to a shanga hian sha chian adu wanga an ram chuan a po hian try ve ani reng ani shanga nen chuan a tul ti in an bai dun ngal zar zara ti tur shil angai lo mai ni lovin ti tur hi shem ema shanga chuan thu thatin reng fa pa mol boka tuk chuan an chum min nu chuan lian zama chan te le midang te chu an ron tho ta sanga an pasal tha shanga le lian zaman tuk chuan an lo pe diam to chuan bo in an zak rutlang viau maya lian zama chan te phei chuan tho tlai bik ni chu an tum to lo chiang kher mai tuk chuan chu ma taka an eya an ei bang te chu tram hne ma an fun diata an chua ma in shanga chuan kan kalna turam hi in hlat lo tak ani hloma kan silai puak ri po kan in shephak vekin ka ringa ram sial pachal ma a lo chuan kan thal tha lo tlangila silai po na lam kan pan mai don nia a han ti a sachang tur chuan an chuak zui ta sanga rol thar pathum te nen buk ngak chu paruk an lani a buk ngak te chuan an hlo tling ta khlavin ti in saphur na tur bom rang an lo ta a shanga te po asi soi chu an thlenga ramsial chuan an lo dai koi ve nuai mai boka thang te do na rem chang an mel nga zunga an do zo hnu chuan shanga le ruaya fekeng chu thang te pakhata an thuduna walupa to ka chu ama ina thuran thunga kapsanga tele chala te po an thu fel ran to a ramsial chet na hnu ma te chu atamin an hnu athar hlom bok si nen an phur tlang tak zeta ramsial pachal chu ka tumin an thu ta fara ni in van lai zol pela sathom an chanta a ramsial thom te po chu an chanta silai an hum het sau sawa ni a herboi to ti a chuan chalate chan na lama chuan ramsial rual khathi an ron tla chuak tamaya phul chu petpa zelin chalate chu an ron nai ve zela chalate chuan an lo chiara paruk bak chuan mulo ramsial pachal chu an mu thei ta hau lo maya an tlalai chu an lo thlir renga an hnu dewa chuan ramsial pachal chu an hnung fe a arongkal tabu buka chalate thian ho chu an lom tlang hle mai silai chu an hum het sau sawa ramsial pachal po chu aron hnai zela an du tok na chin aron thlenga chala chuan a thian pa chu kap turin a han zai zira ma se a thian pa thutna atang chuan alo lang chiang thei hau lo maya mual pawng te hian alo hle a aruam lai taka ading buk nen chala chuan a chaldar tak chu tumin atin tawanga chulai phul mun le ngofan chuak roi khop chuan ramsial pachal chu akap ta dur mai le chu ramsial chu azuang zoka ngolam pan chuan atlanta dai maya sial dang te la chu mei ko potin ngo chung lama chuan an tlan lut ve ngal boka chala chuan ekhai o kaka thel chu ka ring si lo ti in asilai hlo chu athun zui mola athun zo chuan a thang te don atangin a chukta a
a thian te pawh an lo chuk ve a ramsial a kahna hmun an va chian hmasa te a thifar hmuh tur a awm der lo mai a chala chuan ka ṭhelh chu ka ring lo a sin mawle indawm kun deuh lap chuan a han ti a ramsial tlanna lam an han enzui a thisen far ṭhet hi an hmu ta a chala ril ru pawh a nuam deuh sawt nge a an thian te local an lo ngak ta phota rei pawh an thut hma chuan hranga te an lo langa phul chin chu an han chui phei a thisen chu a lo far phei thluah tawh a thisen far chu uluk tak hian hranga chuan a bih phei zela kap sanga te an lo lan ve nu chuan chui dan tur chu an han rel le te a hranga chuan a hliam a nat chuan hlalo te a bawh mai ka ringa ni hi a hniam viau tawh mai a chin hriat ani si lo kanin thim thakang ti pawh a lo awma trin san photila naktu khowara kan chui zom mai dawn ni a han ti a valupa to ka chuan ni engin min dai deuh hun a chuya iti mayang u kan sa tura ni hrim chuan kan chang tura ngai ila ati ta ka chuan atuk zing lama chui zui turin an trin san tari a an ho konga korruam an lu don chuan sakhiram tlala hi an phok tlana korrala chuan a zuang chhozau zawa hranga silai chu puak zui thora sakhi zuang kang lai chu pai ang thlor hian leya chuan atla thum topa korlam panin alum thlangala midang chuan hranga chu ka ho hian an en thapa tong mai na chang pu an shelo korral da yami sakhi tlan silai chu po azwang kang lai le ngal a han kap thlanok mai chu silai ka thiam an ti in makhi an ti em maya oi lo ringot don se atakin an mureng boxi an pasal tha chu a chet rang mai pya lama silai ka ala thiam zui zel si chu an ngai sang le zwal hle ani valu pa to ka chuan khai shanga khatiang angreng renga cherang le silai ka thiam kha kala mungai lo ka tong le to po in ka ring lo ti dirna tel hau lo le shanga angai sang ti sha takhian aron ti chuak lol maya midang po chuan ni an lo ti ve sapa shanga la chuan kawan ne wang liaw ani kha ho hei khwa atlai zel si a ikalang ukhai ati a asakhi ka chu aloka fu kher la taka azak duwa tak hian aloka chuni in sakhitan chuan handam chwa pui chi zia zang ani lo bu kan thlenga sachui tur an nei thu bu ngak ten an sha chuan an phur tlang hle maya shanga sakhi ka dan chan chin te chu an soi le a bu ngak te chuan shanga chu mu ngai le mu ang shimin an en tloka sakhisa an chanzo chuan an repa zanria an kil tlang ta a anei kham chuan vaibel zu khulai lain buk kota chuan an thukhoma kapsa nga chuan shanga chwalam si in han chan chu sahnu te a tha em ti in a zota shanga chuan sahnu chu a thavia win ka sha ramsial nu po chiar venuk mai in si chan lamte enge an zok ti in a zot leta kapsa nga chuan ka hmu tir ai ma khan sahnu chu alo chiar thazok ome engtik lain nge si in han chan hi ilo hmu bik le helai rama hian sapelin kan chhuak kho thin kha ania toi to chan tur te kha engtin nge lo shat vek mai chu le ti in athil sha chak tak chu azot tange a shanga chuan vaibel paktal tala nu isuk pa hian lom pa thin hi o toi to te kha chu in shat ve kalo ring ril ru dewasin kan phun chong mwal kan wa kum khan zan nga lai riakin helaya hian kan valu kha khami chum khan chala toi to chan na thlanga ria buk kan swal kha khami chum kha si po hi ka handai chhuaka atlai to awangin ka chang talawa atuk lama kan changang chuka ti kha ania ma se kalo let lama ngal chang sum sari zet karon tong ho ta hlawa ka kap ta a khwa in min thim nana atuka kan va chui kha ani a ti ina shil tadap tapa kapsa ngale chala chuan ani te take a antirwal thata chala chuan khami chum khan heng te hi lo shevek bi kanimo nange hi zong kan khan lo deuh che chu ni la si te po hi zol hia linania karin a han ti fiam zuya an nui tlang hama shanga chuan la si hi an soite choka
an hmel tha viau ni awm hian an soya zol tur te hi han hmu ve ila tha tur ma se ka chongpui tluk hi an om thei lawang ti in a han wang zuya an nui ring zwal sawa chu zet zong kap sanga chuan alo la fu kher mai ka chongpui a I chongpui khan kan khonu thloi dang lawi a an nin la si ai pon in soi mel that ve chuni I mit hi kamita niang ti ka hlau mange nui kur kurin aron ti leta sanga chuan dang lawi te nen I han te khin le I hmu tir pon I mit lak son na chang shelek lawin I thlir do davani kha chala ani tiro a han ti a chuta zet zong an lui bo ma ke chawa chongpui nge nu thloi dang lawi ti in fiam thu an tho chawa an nui thom chuan chulai ruam chu alwa khatle vek to a shanga te thian ho bularam chwa chu nuam an ti tlangin an hnung zui aman hla hi an ti tlang em mai ani zinga chuan thotlai bik ni hlawin an tho phaka rol thar te hlei chu tho ma an tangta a hi wal upa te le pasal tha te tu thu samani lianza mate ho chuan tuk thuan an bot sai sanga wal upa le pasal tha te chuan an sahliam chui dan tur an lo soi ho lai laya shanga chuan chala ikap niam deuh ni in karing athitla kha ahnar vela tanga chuak angka ti riau mai a han ti a chala chuan ani mai theiani loni ta se athidon hau lo ti na chu ania chui zui tlak ani ngut lawang a han ti zui chara shanga chuan chala chutia zui tlak lawate I chwa mai ani athi kha top mai don hau lawa chui zui chu anwam phian zo kang chu kan zui lem lo boka abokla in karing lo kan film khurtlan ero angayang a han ti chara walu pa to ka chuan e khai chala enge lungai ni sakhi zuang lai po ka funal thei thian I hruai ti I thei hil ta emni alo ti wata shanga chuan utok ka van nei thil liao ani kha ti in thudanga apakai ta daya kan sanu chui tur chu film khurangai don awangin kan vai kal chu arem don lawa kal velo ten ngai lo lama ngai lo ula in hliam pal lo thon thil thuwa katimai ani kan bo huk zongin inven sen a har thina kan thian thumba ka kan wal upa le khara kalila midang chuan buk lo ngak mai se a tha in karing ati zui chara midang po chuan an pasal tharem ruat na chu pom ti sha takin an lo tui ni ve tliara tuk chuan chu sakhi chekle asarem chum nen puar takin an eya an ei bang te chu an funa chala sahliam chui tur chuan an chuak ta a an sahliam chui tan na tur an thlen chuan shanga chun en thapa ole kan sahliam hi kan bo zui ngal lo boka akal thui lo mai theya ma ka shwayanga film khur takin minron zui don nia ti in ngo chunga pen lu chu arwal ngala shang soi ang takin athisen chu afar zela chui po har sat lo pha viawa an chui zela an rin ai chuan abok har riau maya chala phei chu in thlashung ro viau to maya an din chol hlek lai chuan chui zui zel tlak ani lo hi a ikir san mayang u a han ti a shanga chuan chala athit lak chung chu kan chui maya nyang chu hei a hnula alian tha a kan tong chep to inania karin alo ti wata chala ril ru po anwam de khwai nge a thui po an lakal lo ti a chuan shanga ma thingzar chu a cheluai luaya ramsial chuan aron phin phei ta ngal maya shang chuan inring ro ati zui twara abula thingkung phena chuan rang takin azwang phei zoka ramsial chuan ala man teu kher maile shang ani kher lo se chu akizum pui mai chuan avur leng lop ngeyang shanga tan silai me puangam na chi ani to silawa a thian te omna lam ani to boxi ramsial chu a phei ve ngala a thian te ho po chu anin sa seng man sha mani ramsial in atlan pel nu chuan an lam hoin a herle vuta a thin rim ti sha tak mai hian a ke mal chuan lei hi a phiat khurum ruma a chil phuan te chu a hmuya chuan a phuan var bo maya shanga chuan hlau hau lo hian ramsial chu apan hnaya a hmazona chuan a ding tau mai le ramsial chuan shanga chu pirthler nuai tum hian a phit khum duta ama ading hi pasal tha satlia ani lo ti shevengat sezong mual dai chung atlan chiat sandu nge yang le
Shanga chante chuan an pasal tha chu an hlau thon pui kher mai chala le kap sang chuan shanga chu hnunga an thlop zui ve zat boka ramsialin shanga phin tuma atlan don lai tak chuan shanga silai thun tling el ol chu chulai hmun khok rong rong khop chuan apuak zui thuaya chu ramsial hliam kol zet mai chu a nging loya atlu zui ta twal mai le shanga chu in ring ran chungin asilai hlo le amu chu thun le sok soka chu ramsial kol deuh mai chu chuti maya tloma tum bi khau lawaniang tho tum ni om takin ake chu leng wai waya shanga chuan chala chu akutina hui zawa kap turin ashila chala chuan ramsial chu tin wangwanga a sheiba ta tak chuan akap ve ta sia mai ramsial po chu a phu ui uya azal zui ve ta a shanga chuan chala chu kwa chota ramsiali kapta kalompui tak zet che a hanti zui sapa chala chuan salu hi i chan tur zo kani sin le a hanti a shanga chuan i salu tur nge yani hi ati tak tlata chuan chala chuan imidu sakna kalome ati sapa kap sanga po chuan chala chu lompui thu a hlan zui mol mola valupa to kale khara po an bi rukna tang ron chuakin chala chu lom thu an shil ve boka an lom tang bokanyang an au chul hloma chala chu hladau cham tur chuan an hanti a aram sial ka lu tlo chan wang chuan hladau chu cham ta wang wanga a cham zo chuan van lam hoin asilai chu ahmet puak zui dura valupa to ka chuan khoi nge chala saka lu tlo chan hian hladau kan cham ve reng reng te ang ti in hladau chu a cham zui ve ngala a cham zo chuan asilai chu met puak zui dara an au zui hlua ramsial pachal tluthal huang mai chu an han bel chianga alo lian em mai le ngala aki ka kara po pating pathum chu an thu thei hia lang ti turani wal upa to ka chuan ole kan kal chan ber kan pasal tha te zara kan phethuta ani a buklam han shilvat po tha in ka sha a sathiar na hi a hlaviau don maya khulai lui kamzola khwan ja buk khwar mai la a tha ang a han ti zui dap dapa shanga te po chuan thaberin an sha a ria buk son mai chu an rel thuta a shanga chuan ti hian in thei angin lo bai pui ula kan buk in son thlak pui pa in buk lam ka han shilange ati a akal zui ngal mai boka akal hnu chuan an khwa in shanga an nei hi an van nei pui ziate atlom ngai dan te chu an soi zui mola sa chu khoi masalavin an ria buk tur chu an lo ti faya an thei angin ria buk chu an lo swal zui boka shanga chuan buk chu athlenga an saliam chui an hlotlin thu le buk son angai tur thu te akap tu po chala bokani thu chu a han choya buk ngak ten ramsial sa chantur an nei thu an han chia chu an hlimin an phur tlang hle mai anin siam zui ngal sok soka an sakhi sarep te nen buk an sunna tur lampan chuan an kal zui ta ngala buk thar tur an zuk thlen chuan an lo pe fel diam to maya anin da fel sok soka ramsial chan tur chuan an kal zui ngala rol thar te le buk ngak ten ramsial an han muzet chu lian an ti kher maya an rak chul hloma ramsial sa chu an phoklok loka buklama an thiar thazela an phok zota a sachan pol an oma sa urna tur thingfom pol an omboka sarep na tur lo siam pol thlengin an oma an hnal chu an tlin sang hle mai sa an chan zo meu chuan khwa thim ani der to a an urzui tluka zanri an ei kham meu chuan zan po alo rei duai to a sarep chu an vil zuya tlaiwar zaka sa an rep nu chuan an sarep po chu lo fip chaviau to a fip chato thau pok nen zanriak to lowatuk chuan ei khama ho mai chu an rel ta a tuk chuan an ei khama ho tur chuan an in siam ta sanga an sarep phur tur theu chu phurin hozai an rel ta a re ek palai ten ho mu chuan lal sai ru ma chungoi ngulin a thukun lupa aril ru chu a buai hle maya ka upa te le ka pasal tha te lung ka ti oilo chu ani a ngai dam dil mai turem yang o ati ruwang wanga ma selal kani a
ngai dam dil tur zok chu an ma nian ni ati ngut a tlang au pa chu zu choi thlak tira chin tok nei hau lo chuan a bir ta tluk mai le re ek palai ten an khwa an thlenga upamin challiana chuan chu azol lal sai rum alo chan dan te an lal upa te le pasal tha te nen chuan thataka anin thla tak thu te chu an lal mangpora shil veka lal chu arum muta sai rum a chuan min va tham lo ve apa nen chan tha kan ni awang chawin a khwa chu ka run du lawani a upa te le pasal tha te wangin ni ruk chu ka ngak photang ole ka upamin te le ka pasal tha te in chunga kalom tak zetani in ha to don si a chol ha dam to ukhai ti in palai kal te chu a tha tari a tlang tin te chu romain a bom pochia ya ni po khothlang lama herliam chep to a tlang chu a thut vung to mai romei zam kara chuan engsen phut maya amoi em le ngala enge moti zong tak chuan lungte po atileng rum thei hialani chu hun ni tla tur moi tak nuaya chuan sang ati ho po in kot chwa an chuang chuak ve ta hlol maya an phur te chu ngatin an thlan sa te chu thlifim tho heu chuan a chem dai songa chu hun chu ani an thlak hlel em to ni sang chu khothlang lam hoina ding wanga ni tla tur moi takte romei zam po chuk mai te chu mu mai bik lo a hmangai chongpui chu mi thla lang waya alung chu leng ruveng venga ma se lungti len na hun ani mol si lo an thlan sa te da hnu chuan valupa to ka chuan ole kan pasal tha chala khan aram sial ka hlado han cham sela ati ta ka chuan chala chu phur takin lungdo a chuan a per kai nola asilai chu van lam hoin atin wanga ram sial hlado chu ti hian a cham zui ta wanga sial ki e tlang pheile mo fungkilian lu a hoi renge lengin e lo muak ulo kan tuala rolung kan muala e ti in han cham wanga a cham zo chuan silai chuwan lam hoina ka puak dura midang te po chuan an silai chun lo ka puak ve dur boka khwa ami te chuan an pasal tha te ram chuak an hlo tling ti chu an shengala mi panau pangte chu salu zon vela uhlawin ko chwa lam panin an tlan zui ta ngala mi panau pangte hian heti hun lai hian tlangwal ni ve thuaya pasal tha sakap thei ni hi an chak ve thei hle chinani an pasal tha sakap thei chu an ngai sang em maya an mani ang ni chu an tum ve ran thin mi panau pangte chuan inti thei takin ramsial lu chu an zona kholam panin anin zui ho ta naka khwa an luta chalate in lam chun panzela chalate ina chuan ramsial lu ro pui tak chu ain hung ta raw maya salanu rampui lombok si chu alunga cherum rum mai o taite ipaladam vesela avalom don emo ti ina innit faya kanu aningot mai kapa chuan min lompui venge om si a ma se khatiai tha pha don chuan saluro puiron hon po katana nuam nang ti in anu chu nema chalanu chuan taite ani khop mai tiro ipa hi kangai thin e matin ni ti ina intihara in leng te chu alo chiao aw ve theita a salu zon tu nau pangte chu sashangan semdiat diata in lampanin an tlan ho sanga mi panau pang ho an horem nu chuan an lal sa tur le thir deng sa tur an da shanga an sa chan tur theu chula an in lam an pan ta sanga shanga po in phurbor lakin in lam apan thau thawa aril ru takin chala chulom puya ina thlenga anu rauliani chuan taite ilo thleng mo ti ina lo boy pui ngal soka ching pui chuan ka u mel chadeu ka nei chep to anya kanu lo thu ha dam to khai ka u chu ka lo pui zo ka nge ti ina nui hara shanga chuan chemte ka shat velo shat ine ni mo ka sha u mel chadeu nei ichak chan ka sherengania pasalmin nei sani chak to ti ka sha ti ina fiam leta chingpui chuan oi iti anglo lutuk ti ina u chu chum tai taya kanu ka u hi swalania thil kha shil mi asu o ti ina nui hara shanga a inti fil zo chuan chingpui chuan zanria siam zui ngala an eilai chuan piroliani chuan taite kan palai te ponlo kir to a
rem thu an ron hon hlau mai a hun le ni ban le mual soi turin kal le kan ba kan ni kha a han ti chara ranga chuan kanu avalom om ve o chongpui chu mu ve vat ula ka ti hle mai phur tak chuan ti sura chingpui chuan ka u tak takin ulwa pui ai na mel tha em ti in sha chak tak chuan han zota shanga chuan chemte I u chongpui chu kamita chuan a thazo kanyange lwa pui ai chuan ka chemte pu mel thazok dai helom ma se I u chongpui chu tluklo shitani a han ti a chu elai po soilo chuan an nuitlang ham hama chalate ina chuan salulom turin an lut khom chak to a zubel pulut tok an omnok boka shanga po zanria e kham chuan chalate in lampan chuan a chuak zui tak nga la bungsom pathumna atop ta